pawna chuan ama in akala mipa pakhat cycle khal hian alo ngak renga tuma nei ti achiang hle bawk a rawn kal chu in khal phein a bul lawka vatlu in ava bo a chutia anin bo lai chu midang pakhat hian an thla alo la ve charchara luwen chuan chu pa chunem thawin ani po chuan kati palti in ngaidam chu adila anin kalpel ta bawk Fushen te po kara lawin khalin thok le khata a assistant chuan kar chu ati ding thuta tinge ati chuan internet lama luwen le tu emu thlak adar na sathu soin mi te chuan inu puin aler san che ti in an soina sa ati a chu thil chu chhui chang tur chuan ati ngal bok office a luwen chu lo om to in Fushen alo nga ka ma se du ruping kharon langin anena chuan internet lama ilar hle mai ati chuan luwen chuan engthil dik lo nge iti le tak alo ti a ani chuan engma kaite chuan ti ka nei hleinem te ati kwal vela luwen ne na chuan kalaka hian i chaki ring reng em ni ti in ati elvela ane na chuan movie tharan siam tura achang tu ka ni ve theinan lo shilang che ati a ani chuan lo du lo duruping chuan tunge chakzo kang ti chu kan la sha ang ti in chuak ta a tu verlam han hoi chu Fushen lo omin duruping chuak nen khan in tokin anin bia a duruping chuan a be thale hle a ma se khang luwen chanchin lo thedar tu ani ti kha asha chuaka chuwang chuan thatak chuan a be hau law in chung lama tang chuan luwen chuan lo mu ve renga an omdan vel chu duruping chuan engeng emu soin Fushen ne na chuan movie an siam le tura achang tunu ka ni theinan lo be felang che ti in a thla a office a chuan luwen chuan alo la ngak renga avalu chuan internet ta achan chen thlo tak tak adar thu le ati tu chu duruping ani thu alo shil ngal wata engtin ngai ti don ati chuan Fushen chuan akuta wawanin min ringem ati a ani chuan ithil ti azir ni mai ati a Fushen chuan ani chuan movie lo om tura hian duruping hi mainly ta daro ati chuan alo du lo na samaye enge ngai to a ani kha kani ti rangmo min wada nyam om ve ati chiama Fushen secretary la chuan Fushen chu ngai thlatura alo tong ve zau chu lo ngoi ro ti in an vin thaka Fushen chuan adara wawanin luwen min ngai thala sha thiam tum sham te a han ti pon ngai thadu lawin engwangin nge ka ngai thla kang che ani kha pui phet ila tumania kanin chenang ati a kalatum chu lo dangin Fushen chuan a fop luya lo nem sonin nang hi osam taka min ngai re su ti in kalatuma kaudingin chance dangmin pele shamro kapo sel na achato lo ti ishat kha chuan reunion dinner kan nei na a kan kaldun suwa kan soidun le don nia ati chuan ani po chuan ole ani chuan ipu wang chawin karon kalang ati a akal tangal akal nyam nu chuan a secretary chuan tinge hengi thil ti te hi atan ani ti isoi ngal mai lo ati a ma se ani chuan kala thelo ani asha jilo achari ber nakina ahuna kala shilang asha thiam nge po ka be se ati ve boka an reunion dinner ni lo thlengin Fushen chung te chen na alo langa dokan an lo kil chan to a duruping lo om ve in present an tan aken te chu api a an lom mel em shan lo chutakara an bula chuan Fushen chu nupui nei nuwa ami sia athlak na sa zia te soin anupui wanga ni arin thole luwen chu engtin tin emo asoi sel chana plastic surgery ti ya te pu in thil tam taka soya ma se anni chuan an lo zom du hau law chutakara Fushen nu chuan ati arin lo thole atet lai chuan no pangdom takani a tuna ani na dik takarun chwaka chuwanga ni e ati a apu po chuan ni e anin kar chu an pani chin fel tur ani a lawin rol lawila a tha ang ati a duruping po chuan athil soin engma omzia omdon lo te sha in chauka a kawa puyange ti in akal tada ya
akal nu chuan fusion nu chuan kha nu chu anasa hle mai kam hlo zong takani a present loken te kha da bawang u ti in anda sun da ya chawkalama po durping chuan fusion unaw nu khalo bia in a unaw pa laka ma asuna atlak tum theinan puiturin alo shil ve boka ani la chuan te reng mai nang hi ka unaw pa nu puitura ka du alomi ni khanu thawi ni lo khan ti in a puitur thu chu alo shila dokan an kilna a chuan phein an va thu a fusion le luwen te po in ka yin an ron thleng ve che a han thu chu fusion unaw nu khalo tongin ole he nu hi chu kan mau nu plastic surgery ti mizak thailo tak kha ani mo ti in na tak taken lo tong khuma luwen chu midang da nyam ching ti vel te a ti in a soisel na sa hle maya fusion chuan a unaw nu chu a hminga kawin fusin ngoi mak ro alo ti ve a ma se ngoi mai lo chuan tinge ka du du ka soyang chu alo la ti zoka durping la chu alo hlim hmel hle a chu te anom vel chu luwen chuan fusion hetiang chong khum na dong tur hianem ni min shwai alo ti a chutakara durping chuan fusion ron panin in lo thleng thei chu avalom omve alo ti ve seka ani chuan a unaw nu chu minlo muro ti in a chuak nga la afwala anwa in byak chuan a unaw nu hne na chuan engwangin nge luwen chu adu lo em te azota ani chuan durping chau amau tura adu thule mi fel le ril ru zau takani thu soin ma se fusion chuan luwen idu lo na chu soite ati chuan ani chuan a soi nga ngawa unaw nuruping ei turke ka thil chhelo tela chu mai ba ka I hnung lama itan thil chhelo ati boka unaw nuruping ming thatna tur adal boka ati chuan fusion chuan isha chiang lo ni kha khang kha engwa ati lo chu mai ba ka ani hian a ma tang to in ka na a ka shat lowin min lo pui char char zo ka sin tunin mun ka thlen theina po ama ani ti in a soya a unaw nu po chu a in chhir chan ta hle dokan lama po luwen chuan duruping chu chung ko dinner ani a tinge ilo tel ve ati chuan ani chuan zakmia lo hian fusionan athin lunga minda chung chu kalo tel hian poina anei lo alo ti ve sal chu mai ba ka anu pui ni ma la athin lung lwa tu chu ke ka ni ati khum ve ringot bok apu chuan lo kawin luwen chu abul thu turin ati a noi sang hian alo bia a atupa chu miswala ni lo zia le an pahnih chuan hlim taka cheng tura adu thu te a hril nuala anu le pa te po chuan an lo tui hni ve zela luwen chu in ngai to chiang turin le thutluk na ol sam taka siam lo sham turin an nge na fusion te unaw ron le chu durping chuan alo be ve huam huama ma second zin chuan engkim ka shevek to engwanga dot min lo shil ngei ni a khang luwen ni na isoi zong zong te kha nangma ni na ve kan ni ati a durping chuan engwangin nge he nu hian anei bik che keiman ka shema sadai zok che ati chuan apu churon jong chhuakin durping ai chuan luwen chuan fusion chu a shat ma sak zok thu le in sha sa ni lo se anin nei na chu arahman haulo tur thu chu aron soya fusion nu poron in rolin tuna china durping chu kan in hi iron rap to turani lo aron ti ve maka thin rim deuh chuan in la sheve khopang ti in a chuak ta nga la kenzi chu ain thiam lo ema wang chuan fusion chuan alo hne ma luwen ne na po chuan ngai dam dilin a unaw pa chunga thil thatak tak alo ti na te khan durping in do ta soiwang khan ama ti ani emo alo ti thu te asoya luwen po chuan a holutuk engkima chavek to alom alo te ve a an chung te chuan ding rang lo khan lo kil ve ru eitur te hi eyang u an ron ti a an kil ho ta bok apu chuan luwen le fusion te chu engtik nge tu hmel kan hmu ve theyang alo ti ve a mu achak to thu te alo soya fusion la chuan thei to pan chwa tur thu chu ol sam deuh hian alo soya apu chuan an ina room rak an nei thu le rak tur chuan alo ti ngal zat
zana chuan room raka chuan an mudun ve nge ya fusion chuan akut chu ava khoya mase luwen chuan engthil nge ti tum ipu wang chawin heta hian ka omti shat kha engthil ma ti tum su ti in lelam chu a hoisan da ya fusion chuan luwen ne na chuan ama in min lo shadai to ti ka lo sha a kanin nei ma khan engtin nge min shat a ti chuan ani chuan engtan ngei ti alo ti a fusion chuan itel lo hian kom thei to lo tak tak ani ti in a shila luwen po chuan angai to na chuan kapu soi kha adika ni nge yang ka do theya ka nga anga ye ni ti in an muta a atu ka chuan fusion le a secretary chuan na chung chang an lo soya an ompuinu khan an chun cho tur aron kenga ei thengil su uti in a shila fusion chuan college tur min siam sakzi a kalome ti pa in ifa pa local ti kalo sha a res vela movero na ringo ti thoka chulha dam ve te memo ati a anom puinu chuan lo fiamin o inu puin lunch a siam sak chei du wanga ni mo ka sheve kalom alo ti vela a secretary po chulo nui tutin thawin a file chuan a han khonga engei lo nui ti in a kal da ya a secretary po chuan a chwa pa chuan kapi a tui me hle mai ithil siam chu a ti zewa an kalyam nu chuan luwen ron kalin anom puinu chu na om ang deuh hian lo om vela ane na chuan anat na arun chhuaka engma ati hlei thei lo thu chu asoya luwen chuan damdo ina kalo shwa yang che ati chuan lo du lowin angai lo keima in ka kalma yang kare sanga ma se he master chun cho tur hi ka pe ka ngai si a ei lo ni chuan alu hayanga na te a thok che thei don si lawa ke heti hi ka ni a iwa pe mei do nem ni ati chuan alo she me hle a ma se ato pa chuan lo hadam ro ti in akal tange nge a Peter chuan in ta na ka ti thei to ka ni ti in akal chu noi chungin en zuya anna thona awathen chuan security chuan alo nga na turan lo shila ta chuan alo oma rin lo dewin du ruping ron lutin anin betange nge Duruping chuan movie a lead role a chan thu asoya chu po fusion a puina wanga ni thu chu asoi boka luen po a thin rim ve ta hle a maya chuan bengin inga tan ma ka tilowe ati a ani chuan ani heng te hi irun ken sia ati chuan ati fin ken chu bollo boma titla in a chuak ta da ya anu deuh chuan fusion chu room a chuan ron lutin luwen mu chu arun bei sei viawa ma se ama ni lowin duruping alo om dai si a ani chuan luwen in kuta thlak thu le a tifin ei tur po a pai thu chu a shila tifin chu vala le ngatin kanin kara hian tlak ze tum boi to su aso chuang lawang ti in a chhuaka duruping po chu atum anga thila kal lo wang chuan a thin rim hle luwen karalu tur chu vati dingin thil omja soifia a hantuma ma se alo ngai thadu law chance ka du itia ma se ani duruping kha ilo la pui char chara ti in thin rim deuh chuan atlan chhuaka fusion chuan atlan liam chu enjoy vong in a secretary ne na duruping resource kan pek zong kha ti to vek ro ati ve maka an pe achang chuan chu nu la chuan lo thlir ve renga tu emakolin ipui na kamamo mi da chaturin poisa tam tak ka peyang che ti in lo shila a thin rim me hle ina chuan luwen chuan anom puinu hne na chuan fusion lo la ho na nge ati chuan pitari chuan atna a omrei tur thu le ti tura nei awanga alo la ho mai lo tur thu alo shila akal ma chuan ngai to su alo ho ve mayang ati zewa ani la chuan tunge ka ngai to ti in akal dai